Le tan chho leh ang tunah hian Bilkhawthlir leh Bilkhawthlir atangin Kolasib kan kal dawn mek a hei four lane kalna lai kan han thleng chho leh a ah han tih lan kha thain ka hria chuvang chuanin kan rawn ah ti lang leh lawk a ni e dawn a na. Tilai hi Bilkhawthlir four lane diversion kawng an lo lai thui ta hle mai a tunah hian vairengte lampang kan hawi mek a kan en chhin a ni a kawngah hi uuu tai thleng khuanin a chhuk thla a khu khuan vairengte a rawn pawh dawn a ni kan let chho ang a Kolasib lamah kan kal phawt ang. Enkawl a sir lampang an hawi leh chiah a hei hi keicham Kolasib leh Bilkhawthlir inkar Bilkhawthlir leh Bilkhawthlir leh Kolasib inkar kha a ni a tunah hianin ah chhum a lo zing leh hman a chhum hi lo zing lo se chuanin chiang deuhin a lang thei tur a nia. An lai vek tawh sawn lai zawng zawngah sawnin a hmuh nawm khawp mai. Tilai te hi in dinna thil a ni a in hi an lo thiat vek tawh a chhungah zinga pawi hle mai nachin khan nachin kha chuan chhungah zing lo a tilai zawng zawng hi a hma chuan tlang lian pui pui awmna kha a ni a tunah chuanin lo Tinge niang tlang an lo rawt hniam vek tawh a kawng level langin tlan theih theih tawh a mahse kan tlan lo a lo lai nasa tawh hle mai ti hian a chiang deuh ang hei hi Bilkhawthlir lampang Rengte tlang panna kawng kha a ni ta a lo lai zawl duai mai tawh a ka lo hmu ngai lo a kan kal khat deuh bawk a lo lai hnem tawh hle mai an lo thawk hnem bian bian tawh e. Tilai te pawh hi lo lai ve hle mai tawh a. Tunah hian Bilkhawthlir pan Bilkhawthlir atangin Kolasib kan pan mek a tilai phei hi lo lai nasa hle mai tawh a. Saw excavator lo lai lo ri dup dup mai dup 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 a te chu ka hmu thei ang aw rengte tlang sang hi pawh biak atangin kan hman chho mek zel a ni. Lo lai nasa hle mai tawh. Sawi tak thin angin tilai hi Rengte kawn thleng an lai chho dawn a Bilkhawthlir Keichau atanga Rengte kawn thleng khanin Ah ti laiah hian leih tur a ni dawn ta hei bul an lo tan mek niin a lang a ti laiah hian an lo ti mek a umm kan lek chhuak lawk ang e. Khi lo lai nasa khawp mai khi mahni an ti hian an ding bawk a. Kan tlan leh ang. Tunah chuan helai ah kan han hmuh theih lai a ni mai a kan tlan zel ang a a dangah pawh an lai tawh tho in ka hria sawi dan hmangin chu chu miten kan la hmu chiah lo va kan en chho zel dawn nia ehh hemi tlang kan hmuh mek kawng chung lampang khi an lai duai tawh a camera chu a rawn lang thei chiah lo va. Tilai tlang dung hi a han lai zawl chho vang a, four lane kal theihna turin kawng a han lai duai mai ang a. Tlan a nuam dawn khawp mai. Tilai kawng tak hi kan tlan nasa tak hi ih a hel lai tur niin ka hria ah hei an va khawih tel dawn lo a a tlak ah khanin kan sawi tak tlak kha cross dawn a saw sai hian lo lai leh duai mai tawh a tilai kawng tuna kan tlan zawh na tak chiah a kual lai kha chu cut dawn a haw leh hianin saw hmuh angin saw. Saw four lane ina a kalna tur ah kan kal kual tak diversion na tur a ni a hna chu an lo thawk nasa khawp mai. Nge i sawi ve dun em i lo tawng ve. Ngai lo mai rawh se. Tilai hi bawlhhlawh peihna Bilkhaw thlir pawhin a bawlhhlawh peihna an neihna hmun kawi kual lai deuh thin kha a ni a, ah an lo lai nasa hle mai tilai hianin chuan tilai kawng hi an dai vat leh dawn a nih hmel a, ah Rengte tlang sang kal chhohna hemi tlak lampang mualah hianin four lane hi a kal dawn a tihian kan hmuh ang hianin. Hei tilai hian four lane a kal chho vang a mahrawh chu keini chu hetah hian kan tlan zel phawt ang a chhuah lampangah kawng pangaiah kan kal ang a four lane chu tlak lampangah a kal ang a heti lai tlang muala hi tlak lampang atangin a hel dawn a ni hekinah kan pawh leh dawn a ni. A phur awm thin khawp mai kawng a tha reuh mai ka han nei tur vel han hmuh hi phur awm thei khawp mai in lo phur ve emaw chu. Tilai ah hianin a rawn chhuak phei leh ang a ni chin a kawng kha. Kan hmuh ang chuan an lai leh duai tawh mai a. Eee hna an lo thawk nasa hle mai kan kal khat deuh a ni kan hmu khat deuh tlat mai. Tilai pawhin lo lai nasa hle mai. Tilai te pawh hi hemi laiin a kham viau dawn emaw ka ti kham miah lo tilai tlang chung zawl lai hi maw lo ti zawl nasa hle mai dawn a. Tilai hi Rengte tlang sang thlen hma deuh hlek kha a ni ta a, tower awmna lai vel kha a ni ta a, ah sawi tak angin four lane kan neih hi ah Bilkhawthlir leh Kolasib inkar pawh hi tlang chhip ah a kal dawn a, chuvang chuanin leh tawn leh tawn hi kham a ni dawn a. Kawng laih a lang chiang ve thei khawp mai kawk kawk mai la. Tan zel anga tilai phei hi chu kut an la thlak chiah lo maw ni le aw. Tlai phei te pawh hi leih phei vek tur a ni dawn a. Rengte tlang kan thleng dawn chiah a, thleng tep tawh a. Tlai pawh saw kan hma saw lo sial leh tawh a, kawng lehna lai tur tlai hi ngil takin a chhuk thla dawn niin a lang bawk a tilai hi hemi mual kan hmuh mek a hi an lai dar vekin a rinawm. Tlang ka fanu hian mual a ni lo tlang a tia tlang kan ti mai ning chu mual pawng hetia live comment han pek hi a har khawp mai a kan sawi sual nawk nawk zel thil hi ah. Rilru ngaihtuahna fim ngaih a tul khawp mai thin a la. Tunah hianin ahh hliap pui ve deuh reuh ah pui lutuk lo ti mai ang a kha kan thleng a tilai hi kan chawlh ve na hmun a ni a scholarship kalna ahh scholarship kan kal tum hianin buk tui buk pui a buk pui buk pui a ni hetlai kha. Sakawr hmuituai tlang bulah khan ah hliakpui kha chu a awm a hei kan chhak lampang ah ding lampang tlang ho hi ni an rawt hniam mek a tunah khian kawng atang hian a lang thei lo va tilai kawng hi kawng pangngai hi a chhe khawp mai a mahse tichuh hianin ah an siam dawn tho niin ka hria contractor an inthlak vel dawn ka hria. Tunah hian Rengte tlang an pan thla mek a, bawlhhlawh paihna lai vel kha an thleng thla tep tawh a, a hmaa bawlhhlawh paihna lai hmun thin kha. Nufa thar a awm vak lo a ti lai hi an la kal tan deuh a ni maithei. Chuan Kolasib lampangah pawh khan an lai tawhin an sawi bawk a. A hma erawh chu kan rawn cover thei lo ang a, vawi hnih bik atan chuanin tlai hi Rengte tlang panna kawng vei lampang hi Rengte tlang kal chhohna a ni ta a chuan tilai thla zawng zawng hi four lane in a a laih chhiat hmun vek tur. A lei chhiat vek tur a ni ta, hemi kawng hlui ruhrel hluiah hian four lane kha a kal thla dawn a, chuvang chuanin tilai zawng zawng pawh hi a chhak atang khian an la rawn lai vek dawn a ni, tunah tak khian chuan an la lai lo niin a lang a hei. Kawng hi chhe ve khawp mai a. Kan motor a te si a, a khan a hniam bawk si a, kan to ang tih hi lawm thei khawp mai. Aw an lei loh na lai khan an skip lawk a kan rawn let leh ta tunah hianin hei an hmaah hianin an lo lai leh tuai mai a dawh a an lo lai nasa tawh khawp mai a saw tlang ah pang an lo rawt mek a tuna kan hmuh lai mek saw Rengtekawn ah F C I kudam. Buahsen ve kan tih ang pawh aw chumi lai vel bawr chu a ni ta chuanin tilai atang hianin lai an lai chho ang nge an lai phei zel dawn ka hrelo kha tlai takin a lei chu lo lai nasa khawp mai tawh a tlan khua tih kan ni a ahh duh angin a lang chiang thei lo a nih pawn min lo hrethiam hram dawn nia. Hei kawng atang chuan a lang leh chuang miah lo a a chung lamah khian an thawk a mahse lirthei tan ah lung te an rawn ti lum tlang tih chu hlawm khawp mai lirthei hnuaiah kan tlan char char zel bawk sia lung a lum veih chuanin lirthei tan chuan pawi ve khawp ang. Min delh fuh pal chuanin nunna hial te pawh a chan theiin kan ring. Chuan kan sawi zawm leng a, tilaiah hianin a hma kan sawi tawh ang khanin. Hemi reng Kolasib luh chhohna junction hi kan hma lawkah sawn a awm dawn a chuta tang chuan Kolasib a peng ang a chuan hemi tlang lianpui kan hmuh hi hemi chhuah lamah hian four lane a kal ang a tunah hianin tlak lampangah hianin a kawng pangah a kal mek a ni chuan hei kan hmuh lai mek hi junction awm lai tur a ni ta chuanin chu bakah chuan hei a four lane hrim hrim pawh hi an lo lai ve leh viau ta a hei ti hianin saw saw four lane kalna tur a ni ta tih hian kan tlan phei zel chuan four lane a leng a chuan ding lamah an kual ang a chuan scholarship ah an lut chho dawn a ni tih hian tunah hian ah khati thleng kha four lane heti laia ih kawng dung atanga lang thei chin chu a ni ta a four lane hi a ruahman dan chuanin hemi F C I kudam hnungah hian a kal ang a chuan ah bawk tlang a hel ang a bawk tlang hi ah su chho lovin hemi kawng level pangngai angah hian bawk tlang a hel ang a chuan bawk tlang atang hian reng te kawn hnuaiah a kal ang a scholarship hnuaiah a kal ang a chuan thingdawl ah panna kawng khitah umm. Petrol pump bul velah khanin a rawn chhuak leh dawn a ni. Kha tih zawng kha ti lai atanga lang theih a hmuh theih te chu a ni a, aah mipui kan channel te min hlut sak a, min lo thlir sak thin tu te zawng zawng chu ah khanin lawmthu kan han sawi leh a ni e, kan lawm e.